Plug-in generator auto le manual a dahna chu hun rei tak hnuai kan pe fel ta a auto le manual mai ni lovin a on off na thleng ne lama kan sum chho thei ta a generator kal ngai mi to lovin helam train control thei to ni hi a on na ani ta a chuan on vela hian hei indicator sen kan hmu hi auto a awm tih na ni ta chuan mi kan hmeh chiah hian a thim ngan manual a awm tih na ni ta a tia auto kan dah hian current awm lo khan ama in a rawn nung mai dawn ta chu built-in generator switch a lai kan siam thar ani tikhan duh lo huna ei hi hman dawn lo huna inkhawm banah te emaw tia off leh mai kha ani ta ni